Chibay ule vo ina hian Rilru dik putute chungah Pathian chakna lang thin ti thupui mangin Pathian thutoi kan ngai thla dawn ania Pathian lekha puthiang ni malo ngai thlang u Chronicle panhina bungsawm paruk chang kwa alamaril rudik tak putute chunga achak zia tilang turin khovel zonga lalpa mechu aleng roi thin ani athak takin thil iti ani hi tuna china chuan do inei reng to ang zol nei hananen ati a Pathian ma tan puina dilin lo kun nang u olalpa kan lungpui le min tlan tu kaka thu chuak tele ka chin lunga ngai to na te hi imin hmuah lom tlak takin omro se Isua mingin amen thupuya lun ngal mai pila engtin nge rilrudik kan put theyang machina kan share Chronicle panhina bungsom paruk chang kwa background kha toite in han soilok ila khami thu kha zol nei hanania ina judalal asa hena athu cha ani a judalal asa hi judali Israel ram in then no a judaram chunga lal pathumna ani a kumsom li le pakhat lai mai judaram chunga hian lalna athokani ani hi lal tha ti asoi ani boka thil tha tam tak alal chung hianin atia ahun tan tek lama khan engting eti toite ni tiang hian han soita ila aram chunga milem biakna ten thil thalo te kha athe thang bowa chuan mipa inzor ho kha aram chunga tang khan apai chuak boka athon bo boka anu lalnu ma aki po kha milem betuni wangin alalnu ni na tang aban ani chuan Pathian biakna mai cham te po kha adin tha a melma ne na nin daudon pon Pathian hena tampuina dilin atong tai thina melma chaktak Ethiopia po Pathianin ahne sakani ti kan mu thai ani amaro chu ahun hnung lama khan Pathian aron to lowa Pathian ring to lowa kumsom thum paruk alal kuma Israel lal baasan bai turah do turah arun kal khan Israel lal chu hlawin Pathian biak ina Jerusalem biak ina bungbel tha kha la in Damaska khwa Surya lal ben hadataka ape a Israel lal hi mindo sakro ti in ange nani chumituma chuan he thu Pathian thu hi zol nei hanania kal tlangin ahnena alo thleng ani tuna kanun charta Chronicle pani na bungsom paruk chang kwa ami kha ani chuan kumsom thum pakwa alal kumin ake a Shri na tak avaya chumituma po chuan Pathian aron to lawa damdoi thiam tunlai tong tak chuan doctor arona ring zoka Pathian ain hemituma po hianin dem alole a kumsom li pakhat alal kuma athita ni ti kan hu theini chuwang chuanin keini po kan nuna hian lal asa angkhanin ponlam melma sipai ral kaini Myanmar rama chuan ral tunlaya lautur an tam ema chunga po tongtai na hian thilati theya tongtai hi poimo ema kan unaw KIA lampang po in tongtai na nenin ral an dau thin ti te kan sia alomom ema chutiang chuan pon lam mel ma po ni se chuan kan chung lam kai mani mi zia setana thlem na chi sang ti sa chak na te mi chak na te heng mel ma te po hi kan do ne theina tur chuanin Pathian rona Pathian tampuina dil apoimo ema pon lam mel ma chung lam mel ma te ne thei tur chuan Pathian tampuina dil hi apoimo ema chu rilrudik putna ni a chuan lal asa in ake a hri an nei tum khan Pathian aron lawa chuta po
Pathian laka healthy kan mu chu tianga ti ve lawa ke ni chuanin hri tunlai an na hri coronavirus hlawrem ema ma se chung te po chu na ve thei tok ve thei kan ne coronavirus khar lo po nan na chi sang sang tunlai huna atam ema chung ang te po chu kan lo tong tapal ani po in mishing kan rin ma in mishing kan ron ma in Pathian ron tu te kan nei pawimawh ema kan nan ma ho atang Rilru in siam fel te po hi pawimawh zing tho atangin mi ne na kan in biak don pon ni se thil mi ron tur chung ko ho tu midang michak mi hwai sen midang kan ron ma reng hianin Pathian ron ma sa Pathian be ma sa tu kan nei pawimawh ani thuthlung thar bu po tir ko te bungria ta Simona chanchin kan hmu Simona hianin peterate tirko peterate tirko zohanate rawngbawl tirko peterate tirko zohanate na an tong tai saka an kun han apiang te khanin Pathian tharau thiang mem an chang ti amu khanin kha an thil ti theina ang kha nei ve do atang ka sompe ka nei ve mei kha lo tuma chumi tuma po tirko petera chu an tirko te bungria chang som hnia Rilru hi Pathian ngei na fel lawe Pathian thil pek tang ka soma lai tuma atia chutiang chuanin Pathian rawngbawl tu te pon Pathian ke bula an thu Pathian ina thil ti theina athom te hi keini kan rin da nang me tang ka suma khang an thil ti theina ang kha lo nei ve chi hin lo Pathian thil pe ka ni ti kan hriat thiam pui te po kha pawimawh ani heng konga po Rilru dik put hi alo pawimawh hle mei chuan kong engkim hian Rilru dik hi put hi alo pawimawh tita bung khat chang ria ta chuan tirko polan hetiang hian alo ti ko hran ho tu chu mi lom dan thiam thalam du Rilru dik tak mi fel mi thiang lim insum thei mi ani zawk tur ani ti ko hran ho tu qualification hian thil dang akum engzat nge mi pa nge me cha nge experience anem ti ang lampang nilawin hetiang mi Rilru dik tak mi fel insum thei mi lom dan thiam mi thiang lim ni thi pawimawh zia tirko polan ti ta hna thu alo cha bokani chuwang chuan ke ni po kan ni tin nun khosak konga ko hran ho tu te chung ko ho tu te khotlang ho tu te kan na po ho tu te po kan lo ni mai thei ni chunga chuan kan hawate kan member te kan chung kwa po ni se na hri in achim boy pon melma do tur tam tak tunlaya harsan na ile in harsan na ringot po hi amang an thak ve ni heng te po hianin melma te po kan ti theng chu heng zong zonga hianin Pathian rona kan ni tin nun dana kan mamo engkim po mi te hne na heng kan harsan na te po tan puina kan dil ma hian Pathian hne na tan puina dilin Pathian na in ngat top ila kan ni khat hun man tur kan kar khat kan future kan tun hun kan hun kal to thlenga Pathian ko to kan ni kan nun na kan taksa siam dan po hretu chu ama Pathian hi ni achu wang chuanin ama hi hoisan lowa achunga Rilru dik tak putu kan ni he pawimawh ani chu Rilru dik tak putu te chunga chuan Pathian in achak zia hi ti lang he du ema ama ron lawa mishing te rona mishing te ring zoka tu emoni mishing te kan ringa man mo taka kan lo che chung na hi thak taka kan ti na ne chuwang chuanin thak taka thil ti lawa fing taka che Pathian engkong engkima ron tu ring tu alama Rilru dik tak putu te kan ni theinan kan thasoi te lalpan kan zatan tharin malsawm se amen.